A hmasain chibai leh vek ule hei vawiin chu ka unaute kan in an lo kal a, ka huan thlai neih ang ang kan han la khawm dawn ni. Vawiin hi hei chhun ania i nutei doctor appointment te kan nei a kan siam hnuah hei kan lo kal a kan kan huana thil awm zawng tlem tlem kan han lo dawn nih hi kan la ang a saw kan pangpar te saw mawi nia heta tang hian tiang kan hmarcha hi kan la hmarsa phawt ang a hei i englo kha hei hi lak a hun tawh emaw then hi an la hun lo okay hei hi What are those? These are jalapeno. These are habanero. Hei habanero nia. The one I pick is jalapeno. Oh, those are jalapenos, Yeah. but these are habanero. Habanero. Hei mapui hei hei. Nia chu chu nia. Ngaw rawh. Vial nang kha enge hei. Lak tur ka hrethiam lo heng ah chuan maw? Aw. Hei Ka thiam zawng chu. Hei han look at this tomatoes. Heng pawh i lak a hun tawh mai tiraw enteh. Tai kha hawn lak ang ai. Time to pick tomatoes. Pali paruk pariat sawm. Ka tomato ho hi ka la la miah lo a hei vawiin chu a sen an tam tawh vangin a hmin ho hi chu kan han la dawn a ni. Kan in bulah mi pawh hi hei ei tham ve luih chu nia lawm tiraw. A puak teh tep a then hi chu. Nia. Hei pawh hi ti nghal. Oh, look at that. Yeah. Hei hi Roma. It's a it's mutant. Roma tomato. Roma tomatoes hei pawh hi hei hi. Jalapeno chu maw hetia a chiah hian lak tur a a puak. Oh kha eggplant kha lo la rawh kha nute. A chang a nih hi. Yeah. Very thick. Yeah, hold on. I gotta do it from the top here. Kha pakhat a rah duh hei ti chiang e. Oi ha. Wow. Wow. Almost beaten by an eggplant. Okay. So, mapui nang helai mi so so wow wow so va la rawh le. You ready? Yeah. An chang ve fu si. Wow. That's a big one. Mm. Wow. Hei kanin kanin bul mai a nia hei. Khutah pawh khuan a awm ngawi rawh aw. Awle tunah hian ka zucchini leh ka summer squash ti chhe tu ho ka rawn hmuh ve lawk ang che u. Um hei pheng phehlep a var a awm a chu chu an thlawk an thlawk a kha kha an tui ta. An tui kha hetah hian an rawn tui a pangangin a lo chhuak ta hei hmanni ah khanin ka ti fai vek ka hei pawh hi a chhe dawn enteh hei mapui tah hian maw La tawp mai ang hei enteh ngaw rawh ngaw rawh hold on hei hei I know I'm going I'm going to show this hei hi kan kan entir ang chu a inzawmna chu helai te chauh hi ni tawh a hei hi a chhung hi rawn aw chu chu hetah hianin okay hold on tah hianin ka hmu pangang khan lo awm ta ni ngawi rawh pangang lian pui pui khu tikhuan hei hei heng khan an lo ei chhe thin kha ania hetah hian en teh he there's more here I just have to take the uh, the, the zucchini yeah before okay even know hei tikhan an lunga an lo ti chhe zel ni hei ka la tel dung em la tel ru ru su ka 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 la save mai thei hei hi okay and there's another boar here hei there's a small one yeah there's a small one Pheng phehlep tui pangang a rawn chang ta ho hi hei hi hetiang mai te leh ka englo ti chhe tu ka ei chhe tu an nia zucchini ah te hianin panga vel an lo awm a nih chu a zar atang hian an rawn lut a an kher a hei hi tichuanin a save dan chu zanhnih hetah khat hian thil thu ah kan la an save mai chhe rup thei a mai save thin lo a ni mai thei a keipawh hi hei what I helai need hi to ka lo do en is I chiang need to lo a dig chuvang chuanin here ih a lo and a It's a vine, pangang right? kha So pathum I vel a am lo going awm a to nih put chu. it down here. Hetah hian kan dah thla anga ka khuh leh anga tikhan we'll see if if they grow back. Hei a a a la awm a a la a la chhan theih mai thei a chhan theih loh mai thei bawk. Chu chu ni ni hnih ni thum velah kan en ang hei hi. Okay. Enteh basil te pawh hi kha kan siam a ngai. Chutah huan lampangah kan kal ang tunah. Kha. Okay. Huan lampangah kan kal ang. Hetah. Oh. Heng tomato hi i um indeterminate tomato ania a fall thlengin an awm anga Rutger Rutger an tih hei hi maw hetah hian look look at this one a sen tha lutuk umm sometimes chang hian a sak tlat thei a lo umm. Got the cucumber? Yeah. Here. A lian tha vak lo kha kha chu. Mahse tui zawk. A tui deuh zawk alawm. Aw. Hei kan carrot kan han check ange a a then hi chu lak theih tawhin ka hria maw. Wow. Look at this. A a te chi nia maw. Oh, that's Oh, that's good. Yeah. Wow, look at this. A then chu la te a. Mahse a a ready pawh hi awm tawh tho a then hi maw mahse la nghah deuh hlek chu pawi lo mai thei tiraw. Mai an kha bai mai rawh ni che. Maybe a week or two more. Yeah. You're right. Yeah. I just Mm. Lawm awm ve sin tiraw. Ente hei lian pui awm ta hi. What is that? Ngual ngual a, ngual ngual a. Hei, ke pawh ka la alawm. Here, this is, wow, this is big. Tuna ei chawp mai mai tur ka la dawn aw. Aw, tuna ei chawp tur lawm lawm kan la kha. Mapui. Yeah, let's get the big one. Wow, look, look hon. Should I take this one? Yeah. Yeah. Once again, once again jalapeno. Yeah. Here. Hei hi. I think that's that should do it for now. Here. Hei hi. Oh, hei pawilo. Oh, kha chu la englo. Yeah, Oh. that's All right. Chuanin we're gonna go down and um khalamah khan a la awm em? Enteh a sang lampangah khianin Behlawi rah hi. Behlawi rah awm a sang lampangah. Yeah, I want to pick the beans, the long beans. A sang lampangah khan a awm bawk aw kha hei hi. Kha an lian an lian tawh ania. Aw khutah khuanin a big cucumber a awm remember han enteh vel. Oh, check out this cucumber. Oh, that's a cucumber. Woo! Where is it? Where did it go? No, you're going to take it now? Yeah, look how big my I have a big hand. Look how big it is. Yeah. It's huge. Oh, my gosh. God, that's That's so big. Okay, tuna That is so nice. Okay, um tomato hi kan harvest hmasak na ber tur ania tunah hianin hei an lo ah rah thuah thuah tawh a a ready ho hi kan han la ange an rah ve nasa lutuk a hei han oh boy Look at the tomatoes. And and look at this honey a a then hi a an an rit lutuk a ih an lo thliak khung te khu here look at this And a khu lamah khuan lian pui pui an awm bawk a, hei heng hi chu an la rah an rah hnem ve lutuk a mahse an la lak theih lo a, ah vel hetah hian rawn la rawh le helai tomato hi. Hemi hemi hi lak a ngai em? Aw kan Why is keep saying hold on? He saying pick it. Hold on. Hold on. Yeah. Hold on to me. Oh, you got a zucchini? Yeah. Okay. Mapui hei helai hi a dang a awm oh okay there's another cucumber honey Oh, I didn't even see that one. yeah Yeah. You're gonna have another one too. Yeah. There. It's coming. yeah okay all right really eng lo i nei tiraw okay okay here han These these are Wow. There's uh, three more. Okay, thang lama mi khu zula ro le ma ati eng lo. Okay, Next to you, there's a big, two big ones. I know. I'm gonna let I'm gonna let VL get it. Okay. So Hi pathum pawh hi see these two big ones, VL. Yeah. Oh, yes. Yeah. Whoa, look at how Wow, big look at that. this. Wow. That is a big tom-tom. Big one. How about this one? Yeah. Yeah. Okay. All of them are. Kha kha a bawr kha lak vek mai tur a lo ni lo maw? Oh, yeah, I'll take that. How about Look at this. I think this one. Mm. I pick Maybe look, this yeah. one. Maybe this one. It's, Look, hun, there's a lot of eggplants here, right? A tam mai a hei. Hei, ta pawh hi awm a hei. Heta te, heta te hi awm vel rawn la rawh le. Sawng saw saw ka la. Aw, la la rawh le. Awm ang, mai te awm ang. An an thur pawh hi kan lo angai. Okay. Oh, these are so good. Yeah. Look, hei kan cantaloupe hi nia maw? Hei, look, look at this. Oh, there's a cantaloupe. Yeah, cantaloupe. Oh, it's hanging. It's Yeah. hanging. Eh, helai pawh hi sam tawk a rah a nih hi. Eh, a hnuai a kha ti reuh te te in. Lak mai a tha. Yay, we got it. Kha kha chu ka lo hmu lo a, a chi tan ka dah tawh mai. Hei, Lute i la la mi ang lo kha. Mai te helai hi awm lian pui pui. Mai te kha kan la duh ngam. Yes, here's a pumpkin. Oh, mai te dang. Wow. Eh, tui dawn lutuk. Hei an rawn rah tan ve e vawiinah a a eng nge ni kha a zamna kan siam anga kan la siam zo lo deuh hlek a chu chu hei an rawn englo an rawn rah tan ve a nih hi hei sam tawk te a awm a khutah khuanin mai te a awm a there's a there's a few summer squash there There's a tiny one. Oh, the baby. Yeah. Right here too. There's No, don't take that. Yeah, there. Kha kha, khalai mi kha. Oh, this And one. up above, Ow. there's one. Adang along na mi. Oh, a chakah khan a chakah khan vi This one. Oh, a couple more. Yes. All right. One more. Oh no, I cannot take this until this is It's not ready. This is ready because they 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 share the same. Oh really? Yeah. Okay. So we'll come back. Okay. Vawiina kan tomato lak hi pound 11 vel a ni a, tin thil dang te pawh kan la nual a, kan hlim dar dar khawp mai a, nuam kan ti hle mai. Awle khati zawng kha tuna ka lo share leh theih che u chu a nia, kan lawm em em e, thank you so much and God bless.